Hmeichhia chu hmel tha lutuk ni lo se ka duh. A hmel that lutuk chuan tlangval tam takin an hel rawn luih luih ang a, thatna leh mawina hi hmaiah a awm emaw a ti ang a, a rilru a piang sual palh ang. Thil hre tam lutuk leh hmu tam lutuk ni lo se ka duh. Ngaihthlak peih loh thleng thlengin thil min hrilh a tum palh ang. Ka hman rih loh tlat tih tawngkam hrethiam mi ni se ka duh. Intlanchiakna khawvelah hian hnunga kaw lek thai mai ka nih loh nan mipa inngat pumhlum vek mi ni lo se ka duh. Tluk leh tlak chang ka neihna khawvelah hian tuin nge chakna min pe ta ang? Hausakna hi sumah ni lovin thinlungah a awm tih hi hrethiam ngei se ka duh. Chuti lo zawng ka la theihpui kumkhua dawn si a.